Ole kan ngai thla kho tur hi audit matrix homework ni school kan kala homework te kan nei thin homework nei hi nomin tim enga homework nge in nei thina kan homework nei te hi kimanin kan ti thin nge kan chungten min ti sak thin mi pano pang pakhata oma aming chu matrix ni no pang harwang le nin hle thei tak mai ni a homework ati ve ngai lova ani nom lu tu atia a aya hockey te basketball te le infiam na chi sang video games khelte no ma te zoka homework ati thape lova lekha hazir ngai lo ni anzir tir tu pakhat chuan patrick homework tiro ani lo chuan eng mai thiam lovang atia ati dikani achang phei chuan molbi ka ai ngai thina ma se enge ti thei chu nang homework hi a huatin a hotlata lekha azir pe lo ni ti chuan ni khat chu zo te in no telem te takte a khalai hi a muwa a phi thlak saka mak tak main no telem alo ni lo mihring te berchi hi alo ni a samul atanga siam kamis te takte man lai ke kor zui cha mai le doi thiam pitar lukhum ang mai lukhum sei tak akhuma min chan him ram ro zo te ne na hi min pekir to lul su mal som na khla nang che chu ka tiam che ti in a che chu maya patrika chuan van nei anti kher mai hei nge hi a har sat na zong ching fel thei tu tur chu ni in angaya ani chuan tharuk ral ma ngeya ka homework zong min ti sak vek don chuan ni somthum panga chungan ti na ni chu iti that view phei chuan a grade ka mu ve thei hial lang ati a chu mi te takte chuan han ngai to wanga a mel chu thomno bom ranga du da takavam lu a lak chu hlimang meina chuara akire chuan le chira akut hom ruwa a then chaka a chal la ti chuara a mui a pet ru buka an chia min lo time ni ma se katinge yang atia athuti ma chuan dingin churam hoi te chuan petrika homework chu ati sak tanta ni an han ti tan phata tang chuan thil danglam tak mai pakhat alom hala chu thil chu ram hoi te chuan ti dan a hrengai lo re renga min lo puite mi lo pilok te ti in petrika chu awa petrika po chuan a thei angin a pui thin boka ram hoi te chuan petrika homework a chhiar pa chuan he thu mali ka hre thiam lowa dictionary min han pete han en la horop tim te ka han lam rete atia ti chuan an zir chho zela chhiar kop lam ani to chuan petrika tan chuan van doina ani ram hoi te chuan eng timetable chu a han ti he hoa kini ram hoi te chuan kan mo velo tin belle pai le semte le than som ti te hi eng ti na nge ta hian kabula hian lo thula min zir tir ngai ani ti a ram hoi te chuan mihring te chanchin eng ma hre nei lo an tan chuan thil mak tak an nirngot meya chute chuan ram hoi te chuan petrika homework chu ti sak zela ani na reng po a mi beng chen tak te chu ani he ram hoi te hi library kalte lekhabu chu lekhabu chi sang kamam ani tin petrika chu ati thina chiar dan po min zir tir theng chu atia chiar dan te nen lam chon zir tir turin petrika chu angina ani nataka chuan ni tin hian eng kima heram hoi te hi chu mi phun chia tak ani renga petrika chu ama zong a in a thokna sa a ninnom tak mo zan rei tak amenga chaupo a hrelowa mi thi alo le builu kin sikul te akal thina ni atopa chuan sikul an kal hun ata nanin nung beralo thlengta a ram hoi te po chuan akal san thei don ta ani homework la chu ti tur a om to box hi lova ti chuan kongkhar hnung lama chuan zoi muangin a tol chhuak ta a petrika chuan sikula chuan a grade a hmutange hloma a pawl pui te chuan mak an ti hle maya zirtir tu te chu an nia an fak em boka anu le pa te
pawh chuan makan tiin Patrick a chunga chuan enge thleng tiin an ngaih tuah nasa hle a tunah chuan naupang en tan tak tak ani tawh si a a room te a ti fel a a tih theih tawk tawk a ti ve zel a a hlim thei em em a a chal tlai tawh ang bawk si lo mi ze thar hlak mai a nei ani tawh mai a mak an ti em em mai ni a topa chuan Patrick a chuan kha mi te tak te kha homework a tih tirah a la ngai ring tho a mahse thuruk khan puang ange ramhuai ni lo te ni lovin ama Patrick a kha ani homework zong tia rim taka thoka thei tawp chho thin zawk chu kha a hriat mi lo hlana a thorin na le nasa taka a beih na khan lo thin na a pe a sikula pawh khan A grade hial a hmuh theih pha ta ani